Lawmkimi chuan awin lam lek lek hian, Nang nen hian inhmu fo tawh lo ila ka duh tak zet a ni. Zungbun a ruk angin ka dah sak tawh che a, a bak thil dang chu beisei tawh suh. Rinpuia ka neih theih nan i tia thil thleng lo tawp tur a ni. Tunei thusawi phei hi chu a pawmin ka pawm lo a ni tawp. A inleng pa chuan, Pawm mai rawh. Nia tirah kha chuan ruk ruk hmang duh lo a, a hnawl mai kha ka rinsak teh reng che nen. An lo inhmangaih em atin ni. Hnawl mai lovin a hmingchhiatna zawng zawng nen a la pawm tho chu ni sia. Tunah hian Rinpuia chuan Tlante a hmuh theih nan theihtawp a chhuah tih hria em? Lawmkimi chuan, Aw hria e, hetiang a nih chuan engtikai maw chuan hmuh hun chu la nei tho tho ang. Eng ruahmanna nge in neih tih pawh ka hriatpui tawh lo che u. Inleng pa chuan, Lo lungngai reng reng suh, nangin i hmangaih i nei nga, chuan keiin ka hmangaih ka nei bawk anga. Nakinah chuan engkim hi a danglamin ka sawi tawh ang khan engkim a danglam ang. Chu erawh sum i nei a, i hmangaihnawm nan chuan engmah i ui chu ka ring lo. Mahse tuna ka thu rawn ken te i pawm lo a nih chuan i hmangaih hi a dam chhung nun chu a hrehawm ngawt ve ang. I pawm a nih chuan engmah lang miah lovin a rukin a chin fel vek thei ang, lo inngaihtuah tha leng che. A nawm dan atang chuan a inleng chu hawn mai a tum tih ka hria. Ka awmna atang chuan ka inthiar fihlim ta thuai a, an thusawi te kha ka bo ang reng khawp mai. A inleng pa chuan Tlantei te awmna a hria tihna chu ni phawt a, tin, ka tana tha lo ka chhiatna tur engemaw ruahmanna a nei vek tihna a ni bawk. Amah chu tawngkam leh thluk dan atang chuan pamanga ngei a ni tih ka chiang bawk. Zui ruk a tha berin ka hria a, Zawnga i van chak dawn lo e aw ti rilru chung chuan a rawn chhuah ruala zui nghal chat thei turin ka lo inbuatsaiin ka lo inruahman ve bawk a. Rei vak loah chuan a rawn chhuak a, car sen Tlantei chuan na ngei a ni tih chiang takin ka hre thei. A lut a, khawchhung lam pan ta lo chuan hospital thlang biakin lam road ah chuan a tlan ta daih a. Um phak chiah si lo chuan a hnungah chuan beiseina sang tak nei chungin ka tlan ve zel a, kan tlan zel a. Ka zui ru tih a hriat ka hlau bawk nen ka hlat ang reng viau bawk. Keifang road ka pawh phei a, chutah zet zawng ka mizui chu khawi lamah nge a tlan tih reng reng ka hre ta hauh lo mai. Keifang kawng lamah nge tlan anga Champhai khawchhung lamah a let leh ta daih. Panna mai tur ka hre ta lo. Rilru baihvai tak chuan hospital hnuai kawng Keifang kawng a va pawhna ah chuan ka ding ta reng ringawt a, an thusawi te kha ka ngaihtuah a. Champhai khawchhung lam a ni lo ka ti thut a, Keifang kawngah chuan a chak a chang mang kheng ramhuai speed chuan ka tlan chho ta nghek a, chu erawh chak thlawn mai ka ni. Engmah hmasawnna reng reng a awm lo. Beidawng tak chuan Champhai lamah chuan ka inkhalh hawng leh ta hna hna a. Rilru hnual put chang lah a tam ta. Lawmkimi chu thil engkim hre vek lo mahse engemaw chen a hria tih ka hria. Min pui thei ngei ang tih pawh ka hria. Mahse, a puih lah chu ka duh teuh mai si lo. A chhan chu nakinah eng emaw beisei nei lo leh ama hlawkna tur eng emaw awm loh chuan min pui duh dawn lo tih ka beng tih tluk zet hian ka chiang em a ni. Chutiang ni mah sila, eng emaw thil hriat a neiin ka tan tangkaina eng emaw tak a nei tih ka hre bawk si. Engtin emaw tak tih dan fing tak ngaihtuah dan ka zawng a, chu erawh thil tih chi ber a ni ngem tih pawh ka hre lo. Keimah ka inham buaiin ka awk ang tih ka hlauhna chen pawh ka ngah khawp mai. Ka ruahmanna ve chu hman kher ngai lovin amah hian min pui duh hlauh se chu ka ti a ni. Ngaihzawn dera duang deuha lana Tlantei chanchin te zungbun chungchang te kha zawh fiah mai ka duh. Mahse sawi leh sawi hnu Tlantei laka a der pawha ui re chu ka duh si lo. Champhai lama ka pheina pawh rei ve tawh a, Pamanga car sen pawh ka hmuh chhunzawm leh tawh der lo. Ka thawhpui te school naupang te hnenah pawh car sen nalh deuhin hmuh chuan min hrilh rawh u kan ti ve bawk a, an hmu bai bik thin lo nge mitthi thu in chah ang vang vang vel hi ni. Zirtawp ni a ni a, chawhma lamah class mumal takin kan kalpui a, chawhnu lamah naupang kan infiam tir a, kan school awmna hi dai fem deuh hlek a ni bawk a, Boruak a nuamin kan boruak dawn leh hi pawh a hrisel ang reng khawp mai. Thlasik nilum ai dar dar pah chuan kan zirlai naupangte infiam chu kan thlir reng a, ka thawhpuite chuan zirlai infiamna ti thei deuh te chu saw saw chu ti ten beiseina nen kan zirlaite infiam chu an thlir tih hi a hriat a, kei erawh ka hmuh leh hriat te chuan ka thinlungah hmun engmah an chang lo tih thei a ni. Ka ngaihtuahna ka thinlungah chuan Tlantei hmel leh hawiher bak engmah thil dang a leng lo. Naupang rak tuar tuar te, khek tuar tuar te, ka thawhpui te nui leh ham ham thin te chu ka tan awmzia an nei lo, bengchheng thlawn mai an ni. Lo thut dum ve reng chu an tan pawh nawm loh phang a, ka tan lah thil nuam em em a lo ni bik lo nen, chhuan lam siama hawn dil maia inthiar fihlim mai chu a tha berin ka hria a. Kan hotupa leh ka thawhpui dangte hnenah chuan ka lu na riau mai, ka lo zu khawng mai teh anga kan ti a, min lo phal sak hlauh a. Nia tunlai chu i awm dan hi i mak i nguai lutuk a, duh loh rai an tih ang mai ni min han ti kher hlawm bawk nen ka rilru te te chuan Aw thiante u in hmangaih ber a han bo ve daih sela, in nui thu awm bik si lo a maw? Ka harsatna te min hriatpui ula chuan min khawngaih dawn teh reng nen sutkian dan te in hre zawk lo maw ni le tih leh kuah vak a, ṭah khum vak mai te ka nap. Chu lah thil tih chi ber a lo ni lo nen hawng tur chuan ka inruahman ta zawk a. Kan in lama hawng nghal ta mai lo chuan Champhai khawchhung fan pahin ka ti a, hawng pawh ni la inah engmah tih tur a awm leh dawn lo nen lungngai taka ṭhut kun leh tlawk tlawk bak tih tur ka neih loh zia ka hre chiang bawk. Boruak ṭha hi padawng tur chuan Lu na tak tak lo bawk nen Champhai khawpui chhung chu ka fang ta mai mai a. Veng thar thleng thakin ka tlan thla a, Tlantei chu khawi lai emaw hmuh thut ka inring a, ka lo hawi leh vung vung thin. Khaw awm dan atang chuan khuain thim a tum hnai tih ka hria a. Kan veng lama hawng tur chuan ka tlan chho a, zing lama ka chawhmeh tur te ka en cho phah a. Rin ai takin mihring an lo tam leh nghal. Chawhmeh te ka lei zo a, bike a ka khalh leh tan chiah tihah chuan Rei tak ka lo zawn, amah Tlantei ngei chu veng thlang chho, ka vei lamah ngei a kal tih kan hmu zet mai chu ka ding chawt. Traffic police chuan a rawn ham ri tuar a, a hnunga taxi rawn tan pawh ri tuar, min rawn su lo chiah chiah. Driver thinrim dan leh traffic police thinrim dan kha inchen vel ang, kei erawh an thinrim laia Ka lawm dan kha hria se zawng min ngei ngawt ta ve ang. Ka pu, ka pu, min ngaidam rawh, min ngaidam rawh ka ti mawlh mawlh a. Ka bike chu ka hung rem sawk sawk a, Tlantei kalna lamah chuan ka kal chho ve vat a, ka tlan chho hlawk hlawk. Rinain mihring an tam nek leh nghal. Ka huat vang ni miah lo a, ka sut te pawh an tam phian ta ve ang. Mahse ka lawm dan leh ka hlim dan kha min hriatpui sila chuan Vala ka lawmpui lutuk che nia tia min chibai lo anih pawn Chibai min buk lawp lawp hial pawh ka ring. Hnung lam atang pawn hai rual a ni lo. Mihring kum leh hun chhiar chuan kan inhmuh loh chhung hi rei vak pawh a ni lo ngei ang. Mahse ka tan erawh kum mak ta duai tam tak ai pawn a rei zawk asin. Ka hma kal chu amah ngei a ni tih ka hria. Lawm avangin ka lung a chhia a, ka hlim lutuk vangin ka mittui hial a rawn hnai a. Thlaler tui hna leh tui intur reng reng awm lohna hmuna tui hal dang char vak vai taka Tui hna thar hmuh ang vel zet ka ni ta ve ang. Ka ke pen chu ka dim sawt a, ka tlan chho thui hman ang reng bawk nen ka bek vel atang chuan thlan tui a rawn hnam bawl chiam chiam a, ka thlan te chu ka hru puat puat a. Chung lam ka thlir a, ka insang mar a, ka thaw halh. Rei tak ka lo vawn tawh lo, kut ngei dawm tur chuan ka in tin tawh a, amah ngei ni tih ka chiang bawk a, banah tak chuan ka va dawm sak chawt a. Muang chang mak tih hmel takin min rawn leh hawi a, a kal lai chu tawp chat a, amah ngei chu lo ni tak zet. Ka dawm sual lo a, ka ban sual lo bawk. Ka dawmna chu ka hmer nghet sauh a, a mitmeng fiah tak chuan min rawn en a, a mitmeng mawi tak thin kha thinrimna in a rawn luah chhunzawm a, huatna mitmengin min melh ram ram a, engmah a sawi lem lo. A mitmeng chu sen tak a ni sin a sen vanga inmelh hlum theih ni sela chuan ka nunna tawp hmakin a kiangah chuan ka let tawp ta ve ang. Ka en reng ringawt. Chutia kawng laia hmeichhia leh mipa awm ta reng chu hmuhnawm tih vang ni miah loin mak tih vangin min rawn enin thlirtu leh ko tlanga awm chu an awm ta teuh a, chiang takin min rawn melh a, thinrim tih hriat tak hian a tawt up up a, a puak ke ni ber ang chu dimna tel miah lovin ka biang ka tet laia mi in min lawm vanga an lo piai ve na thin leh len hnua ka hmachhawn mek hmeichhia vanga mittui rawn luan na thinah ngei chuan tenawm pa i lakah hian engmah sawi tur ka nei lo, nang ang mipa tih leh min ben sawk a rual ta a. A thinrimin a rilruanna tak zet tia hriat a hmai te chu sen tan tan a, a zah vang nge pawh ka hre lo. Amah lah chu khur dar dar bawk a, kut em min thlak turin a lakah engmah tihsual ka neih awm lah ka hre der si lo. A awmna ka hriat loh vanga ka rilru hah zia te, jail a awm laia ka tlawh theih loh vanga hrehawm ka tih zia te kha, khang ka lunglen ka tuarna zawng zawng te kha engmah a ni lo. Kut hial min thlak zawk chu ni si a, min en reng a, engmah sawi chhunzawm thei tawh lo. A thinrim hmel tak kara a mittui tling leh a thinlung tap tlawk tlawk te chu ka hmuh hmaih si lo. A banah chuan ka pawt dawr a, taxi tih leh hruai chhunzawm ka rual a, taxi chhungah chuan a duh lo chung ka nawr lut a ni ber. Hmuhnawm thlira min lo thlirtu te lah an tam nek. Nia, an tan chuan ka nawm dan leh khawsak dan chu thil mak tak a ni ngei ang. Ka tan pawh min ben ri ngawt na chhan kha thil mak tak chu ni ve tho a ni. Driver lah chuan mak tih hmel tak hian min lo en hu a, Ka pu khawiah nge? a lo ti a hu bawk. Mual buh vum ka ti ringawt. Mual buh vum lam pan chuan kan tlan a, khua lah chu a them a chha chu ni tawh. A hnungah kan thu a, engmah kan sawi lo chu sawi loh. Kan taksa takngial pawh kan insi eih lo. Kan awm dan leh khawsak dan chu mak a ti ve ngang aniang. Driver pawn be ta nge min ti bik hlei lo a. Tukverh glass chu a down a, thli rawn thawiin sam a rawn chhem leh thin te chu hmuhnawm ti takin ka thlir a. Ka hmangaih ka ngaih em em chu ka bulah a thu reng a, mahse duat taka kawh a, ka ngaihthu hrilh turin huaisenna reng ka nei si lo. Taksa leh rilru inhnaih deuhin thinlung erawh inhlat takin kan awm ni berin ka hria. Amah lo ngaihtuah ka nei chuang lo a, nichin lawka thil thleng ho te chuan ka rilruah hmun reng reng an chang chuang lo. Eng nge ngaihtuah a, eng thil nge rilruah awm tih ka hriatpui lo. Ka nawm dan chu tawng thei lo motor chuang ang vel kan ni berin ka hria. Thil tam tak ka ngaihtuah a, ka suang tuahna ah ka cheng lutuk nge pawh ka hre bik lo. Kan lo thleng der hi lo nia driver in ka pu kan thleng ania rawn tih chuan min ti harh zawk a. E thianpa min lo nghak lawk rawh aw, kan han kal lawk anga kan rei lo vang ka ti a, tlang bawk lam pan chuan kan kal chho a, engmah kan sawi lo. Phai kam tlang mual bawk a ni bawk a, a vawt ver reuh leh nghal. Thutna remchang chu ka melh a, thu ang ka ti ringawt a, engmah sawi lo a thu ve mai bawk. Tlante kan ti dek dek a, engmah sawi tur ka nei lo a ti bur mai bawk si. Ngaihdam dil ngawt dawn ila ka chapona rawn chhuakin ngaihdam dil ka ngaihna ka hre bik si lo. Dik tak chuan amah hian ngaihdam min dil hle turah ka ngai zawk mah mah a ni. Engmah sawi lem lo chuan rei tawk fang kan thu ringawt a, a ding phut a ka kal dawn tih leh ka la rual a. Engvang chuan maw ka tih zawm ve zat a, a banah tak chuan ka dawm ve leh chat a. Engmah sawi tur ka nei lo a ti hmuk a. I awm dan hi a van mak ve a, thaw ka la halh a. I awm dan hi a mak zawk fe lo maw? Ka ngaihtuah che a, ka zawng che a, thil mak vak em ni? Ka ti ve khalh a. Ka zawhna chuan a tihlim vak lo nge ni thinrim tak hian ka dawmna ban chu a rawn kuai thla hmak a. Ngati nge min bum? A aw atang chuan a zam hle ni tih a hriat kei lah ka bo telh telh. Ka bumna che pakhat mah ka hre lo. Ka thusawi chu lo hria awm sila chuan inring tawk min ti ve hlawm ngawt ang chu. U Rinpuii a chawl dat a, I duhthusam ang ngeiin jail ah chuan ka tang tawh ngei a. Eng ka mualpho nan hian nge thil dang i la duh a? A thusawi leh zawhna chu ka tan chuan mak tak a ni. Sawi tur pawh ka van tak zet. Hrethiam lo tak hian, Tlantei mualpho hi ka dui ring a maw? Helai hmunah hian nangmah vangin ka awm tih pawh i hria ni lawm ni? Ka zawhna chu a tan chhan harsa lo tak hi lo ni. Nia min tihchhiat nan a tawi fel ang aiin ka tan chuan natna tawk tak chu a ni tawh tho. A kun tlawk tlawk a, thawk a la halh a, min rawn pan hnai a, ka rin loh leh beisei miah lovin min rawn kuah chawt a, a insu thlap thlap a, a insum hle tih pawh hriat tak a ni. Kei lah chu a awm dan leh zawhna chu mak ka ti bawk a, che thei lo ang mai hian ka ding zum reng a, ka hmangaih lutuk che sin, a ngawi reng a, a aw tial rian chu a thian te te a, i lakah hian ka innghat vek, mahse nang leh zel pawn min lo bumin I bialnu zungbun hial ka ruk angin ka kawrai lo dah dun i sia. I ti ni tih ka hriat tirh a, ka rilru nat zia leh hrehawm ka tih zia kha i hre pha kher lo vang. Nangmah avanga ka hlim theih zia leh ka tuah nasat zia pawh engmah i hrethiam chuang lo ang. A chhan chu min bum tui ni tlat alawm. I chanchin engkim ka hre vek tawh asin. A tih rei chanchin ka lo ngaihven hmasa lo kha mawl min lo ti ngawt ang le. I hmel hmuh leh hi ka duh tawh lo. Tun bak hi kuah leh ka kuah leh thei tawh awm si lo che a, ka rilru pawh ka siam fel vek tawh. A tap hlawp hlawp a, a insut trawk a, kawngpui lam pan chuan a tlan thla ta daih a. Engmah reng ka ngaihtuah hman lo, ngaihtuahna fim ka hmang hman lo chiang khawp mai. Ka awmnaah chuan ka thu hnawk a, engmah sawi tur pawh ka hre lo. Mahni tawkah chuan midangte nun chawk buaitu nih ai chuan tanpuitu nih ka duh ve sin. Mahse tunah chuan ka hmangaih nun tichhe vektu chu keimah maw? A ni thei lo. Engkim kha dawt vek a ni. Mahse chu chu awiin a pawm vek chu ni ta si a. Engtin nge ka tih tak ang? Tun bak kha Tlanteiin min kuah hnuhnun berna tur maw ni dawn a? Chu pawh lungchhia a ṭah laiin a tlan daih zui nia. Min kalsan tih ka hriat chhuah meuh chuan a liam vek tawh, a nih tur ang ang a ni vek tawh. Ka awm chhung khan nung reng chungin ka lo thi ni hialin ka ring. Beidawng tak chuan kawngpui lam chu ka pan thla a, kan kalna taxi pawn min lo la nghak reng. Tlantei rawh hmuh tur reng reng a lo awm tawh lo. Kan driver chuan, Ka pui thiannu kha chu a hmanhmawh deuh a, kalsan ta che nih kha min lo ti ve bawk a. Min lo nghah kha ka ring pha lo hrim hrim. Engtiang fakauin nge dawt vanga keimah avanga tuar nasa tang? A tan chuan mi bawlhhlawh leh tenawm mai ka lo ni si. Chuta kara min la kuah duh te kha ka van lawm tawk tho si em. Mahse khai rawh ka duh khawp lovin ka kham khawp si lo. Driver nen chuan champhai lam pan chuan kan chho a, vawikhat pawh kalkawngah kan inbe lo. Vengthlangah ka bike a awm tih ka hre chhuak thut a ka chhuk san ta a. Kan in lama hawng mai loh chuan a zan a zanin Lawmkimi te in lam chu ka pan ta nghal a, ka thinrim ngang bawk a ni. Ka bialnu zungbun tlantei ruk angin ka ti a maw, a teuh lo lutuk. Lawmkimi hi ka hriat theih chinah vawikhat te pawh ngaihmelhin ka la melh chhe te lo. A inah lo awm lo va, damdawiin lamah a lo duty daih leh nghal. Damdawiin lam pan chuan ka tlan chhunzawm a, damdawiin kawtah chuan nurse leh thawktu dang ho chuan meilum an lo ai thap hlawm a, ka bike chu ka hung remin ka dah fil te te a, an lam pan chuan ka kal phei a. Tun hma kha chuan hmeichhe kut thlak te hi a dawi zep thlak ka tiin ka duh loh ber thil kha ni thin a, tunah zet zawng ka duh loh ber chu ka duh ber a ni tihna pawh ni chuang lo. Ka chak loh vang leh ka dawi zep vang chu ni tehlul ang. Mahse tih tur dang leh duhthlan tur dang ka nei chuang lo em atin ni. I ti ami? Nangmah tiraw? tih pah chuan ka beng ta sawk a. Rinpui thil hriat sual pali nei nih dawn hi. Hriat sual a? Engmah ka hre sual lo. A thawhpui te ho chuan min thlir thap ringawt. Lo inrawlh an awm anih chuan an chan tur, a chhiat dan tur an hre ve te pawh ni mahna. Damdawiin gate bul lamah chuan min kai phei a. Lalrinpui min beng a maw? Aw ka beng che. Engvangin maw? A tul vangin. Ka va hre thiam lo ve. Kei ai ni hre daih zawk ang chu. Engkim hi min hrilh rawh chuan ka ngaidam ang che. Engmah hriat ka nei lo, i ngaihdam ka ngaihna lai lah ka hre lo bawk. Kut min thlak vang khan jail ah ka dah lut tur che nia aw. Ka hlau chhi te lo. Engtik nia emaw chuan ka hmaah hian min mamawh vangin i la theng i la thing thi hial ta ve ang. A teuh lo mai ka ti hram a, kan inhau a kut hial ka thlak. Hmasawnna engmah a awm phah chuang si lo. Ka nawrawl te chaw ring sateh a ve mai a ni. Tlantei te awmna a lo hria a, min hrilh hlauh erawh ka lawm khawp mai. Tlantei te in lam pan chuan ka kal ta a, tun hma an awmna bul lawkah tho chuan an lo la awm a, an in hmasa ai kha chuan a changkangin nalh tak chu a ni. An kawngka lu chunga an hming tar te chu ka en a, a pa hming ngei a nih hi ti rilru neuh neuh chung chuan an bel chu ka hmet a, rawn lut rawh an tih pawh nghak ta lem lo chuan ka lut ta nghal a. Sitting room lamah an lo awm vek a, inthlahrung tak chuan ka kal phei a, tunah chuan engkim a danglam tawh tak zet a ni. Min chiau au tur leh min lo chhawn a min lo dawngsawng turin tuman ka tan an tawngkam an phal tawh lo. Ka leng chu mak tih hmel leh zak thei lo min ti tih hriat zet hian min lo thlir zak zak hlawm a. Tlantei tak phei chu room lamah a lo awm daih leh nghal. An thil hriat leh ngaihdan te chu a dik loh zia ka hre chiangin Tlantei nu leh Puiteiin huatna mit meng lutuk a min lo melh leh chu ka tan chuan natna tham leh khurh zawih zawihna tham a tling tak zet a ni. Inthlahrung tak chuan thut hmun chu ka rem ve ta tho a, thutthleng seiah chuan inthlahrung tak chuan ka thu ve ta reng a, tumah min be tu reng reng ka tawng lo. An banga sitting room a an thil tar te chu hmuhnawm ka tih vang reng ni lovin ka thlir reng a. He hmangaihna kawng hi beiseina sang tak nen ka hmachhawnin suangtuahna thui tak nen hmangaihna ramah chuan ka cheng ve fo. Hmangaihna avangin hlimni leh lawmni ka tawnni lah a tam na rawh e. Hlimna mai ni lo natna keng tel tih chu ka hre ve lutuk asin. Mahse ka hre hnem tawk loin ka hre tlem a ni mahna. Tun dinhmunah chuan ka nui thei tawh lo a, ka biangah mittui tlain a luang kher lo. Chutih rual chuan ka thinlung erawh a tap tlawk tlawk a, hnemtu leh puitu ka mamawh takzet a ni. Ka luh hnu rei vak loh ah chuan kawngka an rawn kik karh karh a, Pamanga ngei chu a rawn luh chhunzawm a, a hmel leh hawi her inring tawk lutuk te, chapo tak te chu ka hmuh hmaih bik lo asin. Tlantei te chhung tan chuan chhandamtu ang hial aniang tih pawh ka rinthiam sak nghal. Ka tan erawh a hmel leh hawi her te chu natna min thlen sak tu ni thung si. Khual tha leh khual chhian thleng a, ani chu khual tha a ni a, kei erawh engmah ka ni lo. Hlim taka an inkawm te chu kil khat atangin ka lo thlir reng a, a kuhva rawn ken te chu a tui bik ka ring miah lo. Ka kuhva ah hian, ka kuhva ai hian a ropui lua bikna tur chhan a awm ka ring miah lo. Mahse a neitute kan in ropui hleih deuh ania nge, a kuhva rawn ken te chu a nei sak hlawm a, zah vang leh insit vanga khuk ral theih chu ni sela ka khu ral daih tawh ang. An inkawm bawrh bawrh a, an zingah chuan ka te ngawih ngawih a ni. Zep thu a cheng lo, ka awm lohna tur leh ka tel lohna tawp turah ka awmin ka tel ve a ni. Rinpui lungngai reng reng suh engkim a tha leh vek ang min ti a, min hnemtu Tlantei nu pawn Pamanga chu chibai a buk lo chauh chu ni si a, Pamanga chuan an ka ah chuan zin sak pawh ni se an lo seh hauh lo ang tih tur a ni. Tlantei chu room atang chuan a rawn chhuak a, a tarmit phena ṭah nasat vanga a mitmeng sin ram te chu ka hmuh hmaih lo. T-shirt dum a rawn ha chhuak a, a inhmeh dan leh ama ta liau liau a siam ni awm tak a ni. A thi locket cross rawn langsar tak leh a taksa chawi ru em em tu chu ka tan chuan hmuhnawm tak a la ni tho. A chhungten an lo welcome that em em. Pamanga be miah lo leh a melh aih lo chu ka tan chuan lawmna tham a la tling nia. Ka bulah chuan a rawn thu a. U Rinpui haw tawh mai rawh a rawn ti sa sa a, nia hawn kha ka tumna rei tawh a, nuam ka tih loh dan min hriat thiam sak a ni chek ang chu. Nia thil nuam tak chu ni lo alawm, hrem hmun ka tem lawk ni berin ka hria, pawn thlengin min rawn thlah a lehkha hi min pe bawk a, thingpui dawrah ka inhnawh puar thla ta daih a, rilru hahhnemtu mamawhin rilru beidawng hmangaihna in a hliam mek thinlung nat dan leh khuar dan chu pui tak a ni ringawt. Keimah leh keimah chu ka inbe leh ringawt thin. Lalrinpui, tuma lakah i tlawm ngai loh kha ka inti leh ringawt thin. Thlasik boruak vawt karah chuan rilru nat vangin hnemtu ka zawng a, tumah an awm si lo maw? Zu leh ruihhlo lo chuan min hnem theih loh hial ka ring a. Ka lenna lamah chuan Mercy Villa lama intihhlimna party awm tur thuan sawi ka hriat phah hlauh a. Enge mawni le rilru thawi dam nan ka ti te te a, Mercy Villa lam pan chuan ka inkhalh chhuak a, ka thil neih leh ken chu keimahin dawhkan pakhat ka tana ka bukah chuan ka phawrh te te a, rilru natna vang chuan ka thlit rualin ka tlak pap pap chu ni ber. Helai hmunah hian ka natna te min chhawk thei tur a awm tak hlauhin tiin ka pan a, a teuh lo, an rimawi ri dup dup te chu ka tan chuan bengchheng satliah mai an ni. Nula leh tlangval te chu inhaw lo takin an lam a ka en reng a, an mitmeng te chuan Tlantei chu ka melh ru ran a, a hmel hmuh tur reng reng a awm si lo, a bula ka awmin engmah tih theih lah ka nei si lo, mahse a hmel ka hmuh khan ka hlim phah ve em asin, host zei zetin hnehsawh taka a kai hruai te chu ka tan chuan thil ho tak a ni ang reng lawi a. An boruak him chu a nuam ngawt ta ve ang. An pia tlangval riang leh khawhar leh mal em em a awm tih reng an hre si lo. An inkuah an inpawm a, hmangaih leh ngaih ka nei a, a tan engkim tih ka huam a, engpawh tiin tawk sela tih sak ka inhuam a, hmingchhiatna mualpho thlak ber pawh tawk sela engtikah mah ka zahpui ngai dawn si lo. Mahse tunah chuan kan inkarah thil tam tak a thleng a, mahse hriatsual vang leh hriatsual palh vang liau liau a ni si. Ka hmangaih tan engkim tih sak ka inhuam laiin ka hmangaih min ring em em tu, lo phiar rutu leh ruk hial ru a puhtu chu keimah hi ka ni si. Engtin nge ka tih anga? Engtin nge ka thusawi a awih thei ang? A chhungte hial pawn an fanu phiar rutu leh lungin hial zut tirtu ka ni tih an pawm vek tawh si. Ka phei chhe a awn a, ka tlu lek lek a ni. Kal ngila insiam tha turin theihna reng reng ka nei si lo. Ka dawhkan chu ka bawh thlawrh a, nula leh tlangval hlim taka lam te chu bianga mittui bual huh hnap chungin ka thlir reng a. Tlante, ka ngai lutuk che sin, ka ngaihdan che leh nangmah vanga ka tuar dan hi i hrethiam pha lo ang ka ti ni miah lo sin ka ti zawi sap a. Chhangtu leh chhawntu reng ka tawng si lo. Boruak ri hluah hluah karah chuan ka thusawi te chu a khua har bik tak zet a ni. Ka tukverh chu ka hawng a, ka chair chu ka la phei a. Champai khawpui eng mawi tak chu ka thlir reng a, thlasik boruak a nih laia thla eng mawi dan chu a na mai lo tak zet a ni. Tlantein lehkha min pek chu ka la chhuak a tiang hian a lo inziak a. U Rinpui, he hringnun a changa hlim taka kan hmanna khawvel, duhthu kan sam a, duhthu sam loh anga thlen thinna khawvel hi a nun rawngin a ngeiawm thin ngawt mai tiraw? Kei ngei pawhin ka pan lai hun te accident kan tawh te kha lo rei ve ta hle mai. Nang hi awm lo la chuan tun hun hi ka thlengin Ka hmachhawn awm tawp si lo, ka tana i inpekna te, min hmangaih thu min hrilh ni te kha engtikah mah ka theihnghilh leh tawh ngai dawn lo a nih hi. Ka bengah a cham reng tawh ang a, ka thinlungah hian i rawn sawi nawn ziah tawh dawn a nih hi maw? Keimah vanga kan veng lamai rawn awm chhoh tan tirh te kha ka lawm dan leh ka thianten an star theih zia che kha ka bialpai nih vanga ka inchhuan ruk theih zia te kha aw, i hmangaihna ka pawm leh pawm loh min zawh khan ka nuia za zawk. Ka hmuh tirh che khan ka thinlungah hmun pawimawh i chang daih tawh zawk asin. He hmangaihna hi nangmah nen rah ruala rah bi thar kai chuan engmah tih theih loh a awm pawh ka ring ngai lo. Theih loh hi a theih ka ring thin zawk asin le. Keimah vanga hmeichhe dang i hnawl te kha an hmel tha in i mawl ka ti thei lutuk che. Mahse ka lawm leh hle si thin. Nia khami zan min zawn vak zan leh rangkachak zungbun ka ruk zan ni ta te kha min rawn zawng hmu lo la kan in lamah. Ka lo haw daih lo te kha ka inchhir ngawt asin. Khatiang thil kha kan pumpelhin nang hi ka hmangaih ila ni reng ang a, chuan kei pawh i ta ka la ni reng awm si a te ka tia. Mahse chung ka duhthusam zawng zawng leh suangtuahna ka dream ve zawng zawng te chu nang hian min tihchhiat sak zo ta vek si. Inveng lamai hawn hnua jail a ka khuahar ruk zia leh ka ngaih zia che kha aw, a lo van at thlak mai mai tak em. Chuan i thiannu lawm Kimi thiante leh ka pa te khan theihtawp chhuahin zungbun chungchang khan chhui a chuan u Rinpui engkim kha nangma lo rua hman leh tih vek a ni tih min hrilh lai a, mak ka tih dan leh ka tawrh dan kha ka sawi chhuak thiam kher lo ang. Chuan ka pa ina a fanu tana theihtawp a chhuah ta te Min buaipui ta lutuk te hi ka tan chuan thil mak tawp khawk a ni bawk. Hmangaihna hian phuba keng te lem tih zawhna hi ka inzawt fo ta a nih hi. Engvangin nge ka hmangaih thil tisualtu ni si chu lungin atang lungina atan ka duh bik miah lo ang. Chui erawh chu puitlin tir turin theihna leh chakna reng reng ka nei si lo a nih hi. Ka tuar kha tawk ka tiin i tawrh leh zel chu ka hreh si. Chulai kara thil tisualtu i ni erawh mak ka tiin ka pawm thei si lo a nih hi. He hringnun khawngaihthlak tak leh khawhar takah hian hnemtu leh puitu mamawh sin. Min pui thintu leh min ngaihsaktu lah chu ka tan a lang a tha a, min ngaihsak mai mai tu, ka chhiatna tur engkim pawh duhtu i lo ni si. I tel lo chuan ka la ti fan a. A chhan chu ka hmangaih i nih vang a ni. Engvangin nge nang nen kher kher hian he kawng hi kan zawh dun kher kher le tiraw? I hmel ka hmuh hian hlimna tam tak min thlen sak thin kha nia. Mahse tunah chuan natna tam tak min thlen sak thin tawh a nih si hi. I hmel ringawt hi ka tan chuan natna zawnga natna hlawhawm ber chu a ni tawh a nih hi maw? Ka kiangah awmin hlim takin min siam leh la ka ti fo thin. Chu erawh ka duhthusam ro mai anga zam ral leh mai mai thin a ni si. Ngaihtuah lo che leh hnawl hmak tur che ka nih zia ka inhria, mahse ka thei si lo a nih hi. Vawi tam tak ka hnawl fo che a, ka thinlung atang hian ka vui liam fo thin che sin, chui rawh i hmel ka hmuh tin mithi tawh chu ka thinlung ai lo nung leh thin. A chang chuan heng thil zawng zawng hi i ti a nih tak tak angem? Tih zawhna hi ka inzawt nawn fo thin. Ka inzawh ngun poh leh i nih zia min hrilh zawng zawng te ka rilruah a rawn lang thar a, pu loh che leh pawm loh ka tum pawn ka pawm leh nge nge thin. Kum thar tiak tukah ka rawn phei leh ang i ti a, nitin beiseina sang tak nen i hmel hmuh chakin ka thlir fo che a, ka thlir ngun poh che leh rilru hnual leh beidawng takin ka awm ngun mai a ni. Tunah chuan ka tan chuan kan veng hi nuam tihna pakhat mah ka nei tawh lo. Nula jail tang chhuak chu min ngaih ropui loh dan tur leh min sawi dan tur chu ka hre ve vek asin. A bialpa in ngaihzawng dang a nei a, chu nu zungbun chu lo ruh a tih te phei hi chu hria sela chuan ka khawvel hi a zahthlak leh zual awm ngawt mai tiraw. Theihtawpin ka chhuah dan tur ka pa ten an buaipui a, chhuah tira kan veng a awm kha ka peih lo takzet. A chhan chu mi hmel ka hmachhawn ngam dawn lo a, dam reng siin ka thi chu ni ber. Heng thil zawng zawng i ti ni tih ka ngaihtuah chang phei hi chuan Ka natna te min chhawk sak tu ngei kha ka phur rit chu i ni tawh si a. Ka chhungten awmna tur an buaipui chuk chuk a, hmun fian rial takah hun kan hmang a, khami chhung zawng pawh khan ka thinlung atanga i thih hmak theih nan nasa takin ka beiin ka hmachhawn asin. I hmel nguai lutuk te, beidawn hmel lutuk te, i inchhir hmel lutuk te hi ka khawngaih chein ka hmu peih lo tak zet che ni. A chhan chu ka duh ang leh ka tum ang hi nangmah vang vek hian ka ti hlawhtling thei ta lo ve ang tih hi ka hlau tak zet a ni. Tunah rih chuan ka chhungte pawh nangmah ngaihsak tawh lo chein an buaipui tawh lo che nia. Chhungkaw thar kan din tha leh ni berin ka hria. Kan chhungkaw lakah hian rawn inlan tawh lo la, a chhan chu ka tan engmah i ni tawh lo va. Chuan ka chungai thil tih ang ngei hian i thil tih man i tuar a, i hmuh theih nan theihtawp ka chhuah ve tawh dawn a nia. Ka thutluknaah hian ka inchhir ngai dawn lo a. Engtikah mah ka inchhir ka ring lo bawk mangtha tlante i. Ka chhiar zo a, ka thaw halh a. A sawi awmzia ber chu a kawrah khan kha thil kha ka dah tihna a ngai a ni. Chuan jail a ka tan theih nan theihtawp chhuah tum bawk tihna a nih chu. Ka dinhmun chhiat ruk zia pawh ka hria. Ka tih tak tak ni sela chuan ka tuar hreh lo hrim hrim. Mahse ka tih nih loh zia ka chiangin a tan theihtawp ka chhuah sak ngei khan ka tan theihtawp a chhuah dawn a chu erawh a lawmawm fahran lo a ni. A khat tawkin ka chhungten min rawn be ve deuh reng a, ka dam e ka tha e ka lo ti ve tho na a dik tak chuan an fapa hi a thi chu ni ber si. Ka chunga harsatna thleng zawng zawng te ka tuar leh ka hmachhawn te hi ka chhungte hian min hriatpui ta sela engtin tak an fapa hi min ngai ang maw? Ka kum lamah chuan naupang chhia chu ka ni tawh lo, mahse tun ang dinhmun pha lo. Ka nu bulah awm ila chuan ka beidawn em avang hian ka tap zawih zawih hial in ka inring a ni. Nun hi ka tan chuan a huat awm a, dam man tam hlut zia leh to zia ka hria. Mahse nun hi a ho ka va ti si em. He hmunah hian awm lo ta ila, heng harsatna zawng zawng hi ka tawk kher bik angem? Ka tih ni miah loh ah lungbang ka zut ni te rawn thleng ta sela, ka mualpho man leh ka zah man hi tuman an thawi dam zo awm si lo. Sum tam tak min pe in min thawi dam tum mah sela, mi thinlung leh rilru chu a ngai reng tawh ang. Chung dinhmun zawng zawng chu ka hmangaih in a tuar in a hmachhawn tawh a, a nat dan tur leh a hreawm dan tur chu kei lo hriatthiampuitu an awm bik kher lo ang. Hriatthiampuitu berin a tuar hi a duh ve si emaw? Tante i lungdamna tur leh i lawmna tur a nih phawt chuan ka tuar mai nang e. Mahse ka ti nih loh zia i hriat hunah chuan kei aiin i na let zawk ang tih hi ka va hlauhpui si che em ka ti sap a. Office ah chuan kan buai ve map map khawp mai. Naupang result kan buaipui a, result en tur leh buaipui tur a tam tham em avangin zanriah pawh ei tlang law law ila kan ti a. Kan principal a fel bawk a, kan hahdam dawi tur a lo buaipui fel bawk. Hmuaktu kan nei tha tih kan hre tlang hlawm bawk aniang, kan phurin kan tui hlawm khawp mai. Keipawh tlemin rilru mumal ka pu ve tawh a, naupang hlim hmel tak te, rilru tha tak leh thianghlim tak tak te bulah awm lo ila chuan tun dinhmun hi ka thleng thei bik kher lo vang. Tlantei pawn ka lakah eng nge buaipui a, tute nen nge an thawh dun tih reng reng ka hre si lo. A duh ang leh ruahman te lo pawm ila, Lo hmachhawn tur erawh chuan ka ngaihtuahna leh ka rilru te chu ka inpuahchah a, an ina leng tur pawh khan min duh em em lo mahsela a thu ka awi vang ni miah loin school lama kan buai lai tak a nih vangin ka leng lo zawk a ni. Ka rilru tak tak chu engkim siam that a chin fel khal a ni tho tho. Kan chawhmeh tur te lei belin kan thawhpui zing ami Miss Ma Mimi nen chuan kan inphur chhuak a, Miss Mimi nen hian thawk zingah pawh kan pahnih che hi zawng lai kan la ni bawk a. A felin a bula awm a hahdam a, tunah phei chuan thian tha tak kan ni tawh nghe nghe a ni. Kan mamawh chu kan lei mawlh mawlh a, kan piahah chuan khawvela ka huat ber tih ngam pamanga lo bazar ve reng hi lo ni. Ka en reng a, ka ka tan enge tia eng ruahman nge siam thin. Chung zawng zawng chu amah ka hmuh rualin ka ngaihtuahna ah kan thil lei reng reng, ka rilruah hmun reng reng an chang tawh lo. Tun dinhmuna hetianga ka hmanna chhan chu amah vang a ni tih hi ka ringin ka pawm em em a ni. A che vel chu ka tan huat awm tak hi ni ringawt. Ka thawhpui mi mi ka kalpui tih reng reng ka hre chang tawh lo. Ka thinrim ka insum zo lo ka hriat chhuah meuh chuan engkim a nih tur ang a ni vek tawh ka kiangah chuan Pamanga chu kam sir thih hnuangin a let reng tawh zawk a ni. Mimi in Rinpui min tih tuarah chuan min ti harh zawk ni berin ka hria. Ka hmelma ka hnek thluk tawp chu ka hmelma ka hnek thluk tawp chu a rawn tho tuah tuah a. Zam map lo hian chiang fek fawk hian Vala ka duh ain i kal thui hlak a ni. Zanin chu Thana lamah hun duhawm tak i lo hmang mai dawn nia a ti sap a. Ape atang chuan a phone chu muang changin a phawrh a. Ri lo te ah police an rawn thleng thuai a, thil awm dan leh thlen dan te chu min zawt a engmah ka sawi lo ka ngawi reng a. Mizo tawng pawh thiam tha thum lo Pamanga thusawi chu an rawn kal hma atang khan an pawmin an awi vek tawh a ni tih ka hre chiang em a ni. Ka hmah chuan Mimi chu ka thlavang hoin a ding ve ran a. Chutiang ang thian huaisen leh rintlak ka neiin ka lo chhar reng a ni tih ka hriat chuan lawm tak a ni. Heng thil thlenna chu keimah leh pamanga chiah in an hria ang. Tunah chuan ka chak lovin a hnuai lamah ka tang a ni tih pawh ka inhre chiang khawp mai. Dawi zep ber te hmanrua kut thial ka thawh ta mai chu ni si a, thlan tur dang leh tih dan tur a vang em a tin ni. Mimi lah chuan kan principal te leh kan thawhpui te anga an hotupa chu kan principal hmelhriat a lo ni hlauh a, ka chanchin te sawiin ka thlavang a rawn hauh zar zar a zarah thahna lama hun hmang turin min duhsak viau na chu ka pumpelh leh ta hlauh. Mimi lah chuan Rinpuia chu lo pa rap mawle, ka hriat loh hlanin a put zek a ka hriat meuh chuan a lo hnek thal tawp tawh a la ti ham ham lehnghal. Chhanawm lovin thil ka ti mai mai ngai lo tih min hriatpui a, a chhan erawh Min zawt ngam zan hlawm lo. Ka inbual fai te te a darthlalangah chuan ka in en reng a, keimah leh keimah chu ka inbia a. Lalrinpui i thei tur a ni ka inti mawlh mawlh a, ka chahbi ka la a, Tlantei te veng lam pan chuan ka chhuak ta nge nge a. Bel chu ka hmet vang vang a, in lama ka inruahmanna ka tih tum te ka ti ngam leh lo. Ka tih ngam leh ngam loh pho chhuahna hun chu tun hun tak hi ni. Inchhung atang chuan rawn lut rawh a rawn ti loh loh a, muang changin ka pen lut a, an chhung chuan lo kim thap. Engmah ka sawi lo Tlantei nu leh pa te thutna lam chu ka pan a, ka awm dan chu ka thu takin ka ti mai mai lo tak zet bawk. Tawngtai pawha thingthi duh lo leh thingthi ngai lo ka nih ve tehlul nen ka hmangaih ber chan chu ka hlau ngang bawk aniang an hmaah chuan ka thingthi hnawk a. Ka nu, ka pa Tlantei hi ka hmangaih tak zet asin. A tel lo chuan ka nung zo thlawt lo a ni. Khawngaih takin heng a nuna thil thleng hi ka ti ni lo tih min pawm sak hram rawh u. Ka aw te chu khur dar dar a. Inchhung chu reh thap a, an khawngaihna leh ngaihdamna leh thu dik chiah hriat ka duh a ni. Tlantei ka hmangaih leh ka duh em avangin thil tisualtu ka nih vang ni hauh lovin thu dik an hriat zawk nan leh an pawm nan ka ṭhing ṭhi mai a ni. Hei bak a tlawm dan tur chuang ka hre lo. Ka nu leh pa te hmaah pawh vawikhat pawh ka la ṭhing ṭhi ngai bik lo asin. A nu chu ding hlut a, Lalrinpui vawikhat mah he inchhung hi rawn rap leh tawh ngai suang che. Ka fanu nun tichhetu leh khawlai hial a chhuak ngam tawh lo khawp a siamtu hi ka hmu peih tawh lo che. Engtikah mah ka ngaidam ngai lo ang che. Ka nu tak ngial pawn kut zung chal lekin min la kawk ngai lo, ka pian tir ata vawiin ni thlengin a vawikhat nan Tlantei nu chuan tawngkam na tak ka laka a hman chu duh tawk mai loin thinrim takin min kawk sawk sawk a, chulai boruak a karah a pa hlim lutuk hmel te chu ka hmuh hmaih leh hauh si lo. Chuin atang chuan lungngai tak leh beidawng takin ka hawng a, beisei tur a awm tawh lo, ka beiseina eng ve che che chu a mit a chha ni Ti enga ti alh turin theihna leh chakna reng reng ka nei si lo. Champhai khawpui eng mawi tak pe un chu ka tan chuan mawina reng reng an nei lo a, an eng thlawn mai a ni. Sava thla tliak thlawk thei lo ang maiin ka thla chu tliak ni berin ka hria. Thudik hriat loh vang hian mihring hi a lo va sual theiin a lo va at theih tehlul em. Misual leh midik lo te avangin midik leh ti hram hram te hian an lo tuarin an lo chhiatpui thei a ni tih pawh ka hriat chian phah viau bawk. An fanu hringnun tichhe vek tu leh khawlai pawh chhuak tha ngam lo hial tua min puh leh min ring kha na ka tiin ka inkhawngaih tak zet a ni. Mi ngei leh huat nih hi ka duh ngai si lo a, tunah zet zawng ngei piah lamah ngei awm leh misual ka ni tawh si. Pathian hnenah thudik an hriat theih nan ka dilin ka ngen ve fo a, chu erawh lungtum biak ang maiin a reh hian a reh tlawk tlawk. Ka tan chuan he hmun hi hremhmun a ni a, Hei ai hian hremhmun hi a hreawm leh vak na chhan tur pawh ka ngaihtuah pha thiam lo hial zawk a ni. He hmunah hian beiseina sang tak nen ka kalin ka inkhuar a, ka chhungte pawn an rem ti vak lo nghe nghe nih kha. A chang phei chuan an thu ka awih loh vang leh ka inhmangaih lutuk vangah ka ngaiin ka inpuh let fo. Let leh turin ka thlen chin leh dai chin a thui tawh si. He hmun chhuahsana ka let leh nih ngat phei chuan Mi dawi zep tawp khawk huaisenna reng reng nei tawh lo ka ni dawn si a, let leh turin rilru siam ta pawh ni ila, ka awm chhan leh ka tum hre chiang tute hlei hleiin min hmusitin min deu sawh dawn si. Keimah tak pawh hi ka inhmusitin ka indeu ngawt ta ve ang. Mihring hlim hmel leh nui thawm hi ka tan chuan huat awm leh an chhia an ni tawh a, nui leh hlim hi siamtuin ka tan a lo duang tel ve lo nge ni, midangin an neih vek bik zel le ka ti fo thin. Ka hun hmachhawn mek a ta puitu leh min tanpuitu ka mamawh zia ka hria. Midangte tanpuina dil turin ka ngam si lo. He ṭahna ruam ata min chhan chhuak a min hnem theitu chu Tlantei chiah nih zia lah ka hria. Ṭahna ruam ka zawh a ka hmachhawn mek na chhan lah amah Tlantei nih a ni ang reng lawi si. Ka pa in fapa hi tunah chuan Ka pa in fapa hi tunah chuan mi rethei kut dawh ang hial a ni tawh asin ka ti leh ringawt thin. Fapa tlan bo ang mai ka ni ten ka inhre rum rum fo. A ni angin hawn remchang hmuhin la mang let leh ta teh reng pawh ni la, min lo lawmin ka rilru ka thlak vang hian min lawmpui viau angem. Ka pa fapa ka nih vang hian mahni fate lo lawm loh ngawt chu A ni lovang tih ka hria mahse ka hawi kir a ka let leh nih vaih chuan Tlantei leh a nu naute khi dam chhungin bumin an awm dawn tih ka hre chiang bawk si. An nun an hmakhua ka ngaihtuah sak ngam lo, ka dawnpui ngam lo a chha chu ni. Tun dinhmuna an chhungkaw laka ka chanchhiat zia tur chu ka hria lawm. Mahse ngatinge khi mite chhungkua khi ka hmangaih zawh tak vek le ka nun hi a van ri thei bik si em. Ka phone vibrate chuan min nghawr dar dar a, ka nu a lo ni. Mama i ngei an zel a, i pa lah chuan jail tang nula kha a la buaipui mai mai ang a ti mai zel che a, i dam tha hrim hrim em? Tunlai chu ka ngaihtuah lutuk che a, eng nge awmzia ni? Nia nu in fapa hi a ngaihtuah awm tak zet a ni. Dam reng chung si hian thi chungin hun bi ka chhiar a nih hi tih mai ka chak rum rum a, hmeichhe awm nem leh chak lo tak chu ni la zah pawh dawn zo lovin min ngaihsaktu ka nu hriat tur chuan ka tap hawm hawm ngei ang le. An fapa hi kha zungbun avang khan jail ah pawh a tang hial mai thei a, ka pa duh loh danin chanchin bu phek hmaah pawh ka hming a chuang hial mai thei tih thlengin hre ve phei sila chuan an fapa neih chhun keh thei dawma an dawm hi Then leh rual zingah pawh a neih loh bik an hlauh em em a hian engtin tak an rilru ti na ang maw? Mo atan pawh hmingchhiatna nei lo an duh lai a, kan chhungkaw thlah kal zel ti hming hliau a, timualtu timualphotu phei chu an fapa neih chhun ka ni tih han hre phei sila chuan aw, mipa ka nih nain tun hun hi a ni tih hriain, mipa ka nihna chu tun hun hi a ni tih inhriain ka insum hram hram a. Aw ka nu ka thal tuk alawm, ka ngaihtuah awm reng reng lo nia, tha tak khan lo in enkawl rawh u aw, ka puitling ve tawh a ka ngaihtuah awm miah lo nia, mi hi in ngaihtuah leh lutuk thin a, ka nu nen chuan rei tawk fang kan inbia a, thu dik erawh ka hrilh ngam si lo, ka awmna in tak ngial pawh hi ka tan chuan hnehawm tak a ni, tukverh bul thutthlengah chuan ka thu ar ar a, Mimi ten hotel an neih thu kha ka hre chhuak thut a, ka in a riak lo a hotel lama hun hmang daih turin thutlukna ka siam nghal thuai a. Aw hello. Aw hello Sir Rinpui ve teh tlat che chuan a van pawimawh awm ve. Nia pawimawh ni mai ang chu thil zawh tur che ka nei a. Min zawt rawh min zawt rawh. In hotel hi zan in hi eng in dinhmun a nui har har a. Haha Sir Rinpui zan nuam tak hman dun nan chuan kan hotel hi ka chhuang ve viau nia aw. Keipawh tunah ka awm alawm. Tunlai chu sumdawng vei vak an tam em em lo a. In duhna ber a ni mai. E lawmawm hlauh chu Zan nuam tak hmang tur chuan ka rawn kal nghal e tih pah chuan phone chu ka off ta a. Pawimawh tur nia ka rin te chu ka bag ah ka khung khawm sawk sawk a, ka thil khung leh ken te chu notebook tih vel mai mai leh pawimawh tura ka rin thenkhat te vel mai mai an ni. Wow! In hotel chu a va pui mep mep ve a, pawn lam aiin chhung lam a pui zawk daih alawm, ka rawn zam chhe mai dawn alawm mawle. Ka hnungah chuan a chum pawp a. I ti zahthlak emai, khawiah nge i hmanpui tur chu? A, keimah in ka tih kha tumah hmanpui tur ka nei lo hrim hrim. A inthlahrung deuh nge ni zawi sap hian a a van zia lo. Hmeichhe hmeltha tawk i rawn hruai ang chu tih nak a lai a. I awm bawk a ka rawn ring nghal mai che, ka thu tak lo tih a hre bawk aniang. Ka ke ah chuan a rawn rap sawk a. Aw miss, miss, miss tih palh tih palh, khawiah nge ka room tur? Kha ka kutah chuan a dah sawk a, a hmaah. Zah tak awmzia zang hian chibai bukin ka kun a, Miss ka lawm e ti chung chuan ka room lam pan chuan ka kal ta a, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak leh tur chu ni e.